Pathian thu thiang hlem chiarin engai thlangu chan chin tha lukaziak bung som le pali chang som pathum le chang som le pali na thu tin ngai te chumini tak chuan an zinga mi pani chu khopakhat emau antia an kaldona chumi khuwa chu Jerusalem khuwa tangin fing som ru ania tin thil lo khen chu an soi dun zela ole helai bible bung le cha hian eng chan chin nge kan mu kan ti chuan khwalzin pani ten emau khokal kong han zo thule chuti mek laya an nena lali suwa ronin lar thu kan mu ne tin heti hi ania thil soya anin hialai chuan isua ngein aron pana an nena akal veta ane ma se heti lai hian lali suwa chu an mu theilo nan le an hriat lo nan an mit chu ti vai sakin an omani tin lali suan an nena chuan ti hian zona azota kalpa in soidun kha eng thunge ne tin chuta khwalzin pani ti chuan angai ne he an shelo emema mui takin an ding chot ringot mai ane ama chu an mu thei silawa chuta aming kyopa an ti zok chuan lali su ne na chuan ti hian a chang ta Jerusalem khwa nangma chawin emni ichen tun lai thilom zia hi ishiat lo ni tin isuan an nena chuan eng thil mo atilia chuan khwalzin pani te chuan lali su nena chuan Nazareth isua pathian le mi zongjong mit bua athua le athiltia zol le hing thang tak chanchin thu tin an changa tin kan pui thiam te le kan ho tu ten tha thu pek turin an thruaya crossa an khen be zia thu te po kha tin an changa ne chu mai alani lo keinin Israel tatlan tu tur kha ani kan be se te lul nen tin engpo ni sela chung thil thlen na chin chu voinen nithum ani to tin lali suwa chanchin mo mai chu soin an loin nial ani nie Israel te chuan romlal ram thu nei na noi tanga chan chuak tu tur mol mai chu ding di hiep tak mewen ngak lel emin beisin nen an thlir reng chen ani chuti lain ama lali suwa ngai mai chu man tira omin an han ngai sa chumi nuwa mi pa ngai te thi da nang po ni lovin an sidong ho te thi da nang nge mai chuan crossa an han kheng bet le tatlat mai zong Israel te thin lai reng adam thailo an zalen na ni tur kolani chuak chiara ngak lel taka ding di hiep tak mewa lo khir tu te thin laia beise na mai cher mol mai chu amit hian amit sul ringot mai ane an beise na asan to veinen thidan pa ngai em point ala ni lo zuya mi an chedong te thidan mol maya a han thi chu azir tir te ngai mai po chuan an tlan san ta vek zo ani kha khwalzin pani te chuan ti hian an chang chun zom zela chu lo po chu kan pol te mei chia tu te mo zinga athana an vakala menron timang anga arwang husi lawin pathian van tir kote in lar kan muwa chumi te chuan anung leti an soye anon tia tin kan om pui te zinga tu te mo thana chuan an kala mei chia te soyam ngein an muwa nima sela ama chu an husi lawa an tia chuta zet zong kan lali suwa ai sum zo to big lo engtin nge a chan ve ta kan ti chuan tinani chuan an nena
mia te u zol nei te thu sei zong zong oi konga ngong te u Christian chung thil chu tuarin aro puina alutor anireng lovem ne atia tin mosia le zol nei te zong zong lekha achana pathian lekha zong zong a ama chanchin ziak apiang chu an mane a hril fial zela tin an kalna tur khuwa chu an thling dong ta tin ani chu hadawa kaltumangin a oma tin khwalzin panhi ti chuan lali suwa ani ti chu lashelo ma se kain an chela kan hena te che khuwa atlai don ta nipo atlak don to hi antia ti chuan an som chiama wang chuan an hena turin alut veta ani tin heti hi ania an hena cho kila athutin chang ala mal asoma aphela an hena chuan apea ti chuan khwalzin panhit chuan changchu line an han eita tin an mit alovarta ani ava han ro pui tak em ma se ani chu aral tamaya tin khwalzin panhit chuan kalkonga min biak laya pathian lekha thute min shil fialai khan kan thinlung a har huai reng lom nikha antia tin chumi lai tak chuan an thowa Jerusalem khwa an kirlea somle pakhat tele an thiante omkhom chu an muwa tin lalpa chu alo thole tak zetani simon ne na po ai larta an lo tia tin an ni point kalkonga thillo khengle chang aphela amel an lo sia tak zia ti chu an silve boka awan ro pui takem helai thu he toy ten e han tui ni lok teang una du tak lang le ke chu he khovera hian van mun besin khwaljin kong kan zo mek ani he ma semo ama kan la li suwa tel lo le kharau mir warna tel lo chuan chu van mun chu eng tika ma kan thleng thei do si lo ne a chan chin te nen lam hrein mi thi hia akai tho theya ti thailo reng anei lo ti hrein soi soi chen mai la chu ringot chuan omzia anei thei si lo khwalzin pan hete me po khan a chan chin mol mai chu an tuipuya an soi bang thailo anei kha ma se chumi ani awangot chuan an mit awar pha chuang lawa isua mel chu an mu thei pha chuang si lo una du tak kan lali su himo khechia eng ang mala ama kan hena nangma keima a om chu si lawa kharau mit ber ti war saka kan om chu si lo chuan omzia engma a om lo ne una du tak kan khovel hun man he han ngai to chiang ma te atlai lam hret to in ishewe ngayem hun nunga lo khleng tur shilong na ti chu a khleng cham chi a ane chu lo po ala khleng chun zom zelang una du tak ka cha du chumo itlai palange ti hi ane anhuwa in cherin omzia ane to don silo kan khovel hun amor to ti isia ni kailam huna cheng le hun mang mek te kan nita una du tak lali su chu isia ani le isu Krista chu i thin lunga i chung ri la khan i nei ve toem i kharau mi chu ti war sakin i om toem tuna khan dam kum kho tura i nga yam ni lo bet ang leka voile mai thin mishing kan ni sin i khwal jin naram he khovel i san hun tur reng i shelo ma se una du tak he mol hi han ngai tu chiam te kan khovel hun man he atlai lam to ni in isheve chandamin kan lom kim silo khoya nge tu te he na nge chandam na le kharawa mirwan na chu izon thin le mishing ten biak in tia an soi fo thina le mishing te thua emni una du tak kan khovel hun man atlai lam to a
aman mo ta khua in min thim nan mai don ta avan poi tak em ma se unau tu tak lunga in indom kun mai lo te tu emo som tu te ngar ve ngai lo mi pakhat a omalo ama chumo ngil nei na le mangai na khat ania mi khongai thei tak ane sin ama tak phei chuan mi fel sim tur nei chuang lo telama sim tir tura ron kal kan nilawa lei mi hringten mi sual tia han soi fo thin telama sim tir tura ron kal kan ni atia sin una du tak ama chu be sero ama chu tuna hian yau pha ka khan a om sin ibula khan awro ama chu Nazareth tlangwal mel tha Isu Krista an khen be angai kha ane nang le ke chatuana kanun ve theinan anun na min hlan sak to ane nang le ke kan thi aya thi ane sin ahmangai dan tur chu ise thiam to em kan khol jin narama kan hun man atlai lam ta chandamin kan la om kim si lo emau khopana kal khol jin panhit po khan engtin nge anti kha kain han chela lali suwa chu an somane lali suwa chu an mu thei chuang si lo tharau lam mit del chung chung chuan kan hnena om te che khwa po atlai don ta ni po atlak don to hi tin an somane kha una du tak hlataka kaltum angin ain soi anilom ni kha ma semo ama thinlung taka som tu te som na chu kan lali suwa thinlunga chuan ngai poi mo sak avahan ni te lulem hlataka kaltum khan an hnena chuan thinlung taka som tu te hnena ngai mai chuan zan ria chu kil ve tur chuan alut ve ta cham chu ala a mal asoma an han ei chi achumo an mit lo warta eng thil nge thleng chun zom ta kan ti chuan chung khwal jin pani te chuan Jerusalem lam chu an pan le ngal vata enge anti chanchin tha chu an hril chan ta an tharau mit avar male an tharau mit ti war saka anom nu thil om dar avai nang lo tak em una du tak ama chu awro tharau mit war chu dil vero ka hnena lo cheng vero min chen chil ro thinlung takin ka som che ane tiro isul nu chui kir to su mi ten angai dan tur chepo don heksu chu chu setana o ani ti sathiam ro ikal san aphal lo cha ti hlum lo lo che atumani kha una du tak som tu te nar ngai lo isu chu awro khoi huna po omla awro khoi huna tang poin awla thinlung taka I awa I som phot chuan I thinlunga aron chen chil ngeyang che a o hian ngal mai be ser kher su thinlung takin ngai dam dilla I in chirna thu te hrilla I thinlunga cheng turin somro thinlung taka ngai dam dilla I au chuan a chang ngeyang che ti po ringkhat ro Isu ka thinlunga hian lo cheng ro ka som che ane itel lawa nun man hian omzia anei lawane Isu ka sual zong awang khan khonga itakin min ngai dam hramang che he kadam lai ni atla ma ngai hian keima hian lo chenga min chen chil turin ka som tak zet che ane Isu ka ma iche I hnena kirlawila khoyange ka kalchon ang ni Isu min narlu su tiro ama chu som tu tenar ngai lo Nazareth tlangwal mel tha lali suwa an khen be angai mai kha ani sin lalpan kan zatan mal min som sak theu ro se amen